Pentecost Programme thlirtute chibai vek ule. Media and Publicity Board chuan ruahmanna siamin Aizawl hmar lam kohhran thenkhatte Krismas an hman dan leh an inbuatsaih dante thlirin hun kan rawn hmang dawn a ni a, thlirtuten a tawp thlenga min enpui turin kan sawm a che u. Awle, tunah hian ka bulah hianin Bawngkawn Kohhran Chairman Upa H Lalrintluanga a ding a. Tunah hianin Pastoral Board Member leh Vehicle Board Chairman ni lai a ni. A hmasain ka pu khawngaih takin i mask kha min lo phelh sak la. Hrileng, hrilen hun lai a nia, mask vuah te hi a pawimawh a. Ani hnen atang hianin Krismas a an inbuatsaih dan te hriat kan tum dawn a ni. Engtin nge Krismas, Krismas hmang tur hian Kohhran in inbuatsaih dan min hrilh thei em? Awle, ka lawm e. Krismas kan inbuatsaihna hi hei nikum hmasa atanga kal tawh kha kum tir atanga Krismas leh kum thar thawhlawm te intuak lawk vek, intuk lawk vek kan ni a. Nikum han kan hmang thei lo a, kan thawhlawm thawh sa pawh kan ring chho zel a hei tun kumah hian. Chuan tunah hian Chutiang kan thawhlawm hmang chuanin Krismas hlim takin ruai nen hmangila tiin kan inbuatsaih a. Marawh chu SOP lam te leh sawrkhar lam ten ngenna te an lo awm tak deuh si avang hian kan rilru a tim leh deuh hlek a. Eng emaw harsatna te awm palh ve thei a ni a, chuvang chuanin fimkhurna thil te pawh a ni a, ruaipui buatsawi lo mai ila. A tirah chuan ruaipui buatsaih ila kan tia, ruaipui buatsaih chuan ruahman vek kan ni a, amaherawhchu a sawhchiarin i ti leh mai thiang, ruaipui buatsaih lo mai zawk teng tiin vawiin hi sawhchiar nen arsa leh vawksa sawhchiar tui tak nena hun hmang turin kan inbuatsaih a ni. A ropui hle mai. I tunah hianin Kohhran member hi engzat nge in nih a, Kohhran dinhmun tlangpui kha min hrilh thei angem? Tunah hian kan Kohhran member hi Pastor Monley report atang chuan member 403 tual chhungah hian kan lawi mek a ni. Aw, chuanin Christmas in hman theih nan hianin decoration committee te in ding nge, engtin nge biak in vel in tih dan te min hrilh thei angem? Umm awle, hei kum dangah chuan decoration lampang deuh thalai kutah te kan dah thin a, Covid avanga harsatna kan tawh avangin helama inbuatsaihna hi nei a har kan ti a, marawh chu Hei biakin salai kan lo ni bawk nen Sunday School Hall lama inkhawmna te pawh kan nei rih a, nu ho in tun kumah chuanin a bang vel te rawng min hnawih thar sak a ti hian banner te Christmas banner te kan siam a, chu chu decoration committee hran tak ding lo hian nu ho in an kut ken deuh a ni a chhung han tih mawi vel chu. Kohhran te inchangrual tha a a lawmawm. Chuanin hei tunah hianin biakin sak laiah kan awm a ni ta a, ih hrileng nen hianin hmalak te pawh a harsa viauin kan han ring a, engtin nge hma in lak a, hmalak in tum leh dan zel te a tlangpui kha min hrilh thei angem? Umm awle, hei kan biakin hmalakna hi hrileng karah pawn Pathian malsawmna kan dawng a, ih hna kan chawl miah lo hrileng karah pawn kan thawk char char reng a, eng emaw ah lockdown khirh zual lai an tih a han chawlh deuh zawk tih loh ah chuan Biakin hi kan sa tluang viau a, chuan plaster te kan zo fel a tunah hianin kan hmalak leh zel dan chu kum thar lamah hian ceiling te siama a chhung rawng hnawih te a finishing lampang a zawh lampang hi kan hneih ve tawh a, chu kum thar lama hmalak kan tum dan pawh a ni e. Awle, tluang taka biakin te insak zawh theih nan duhsakna kan hlan cheu a, i hun hlu tak min pek avangin kan lawm e. Umm, ok pawh a lawm e. Awle, tunah hianin Bawngkawn Kohhran Biakinah kan awm mek a, ka bula ding hi fatu leader unaupa Sirin Enga a ni a. Aw, zawhna te kan inzawh hmain khawngaihin i mask kha min lo phelh sak la aw. Aw, hmel inhmuh ve reng reng te hi a tha a. Aw, tikhanin i i duh chuanin i phelh thei a, i duh leh tikhan i vuah tlang ang a. Aw, zawhna kan han inzawt ang a, engtin nge hei i a rim tui khawp mai a, engtin nge i in inpuahchah dan eng nge in siam vaw i ni ah hian tih min hrilh thei ang em? Aw, Bawngkawn Kohhranah hian hei nia Pathian khawngina zarah Krismas 2021 thleng turin Kohhran ten kan han inbuatsaih chungah chuan hei fatu leader in kei hi ka awm a, hei amaherawh chu kan khawvel boruak kan en hian SOP dan te hi a lo awm tak hi chuan ruai theh tak hi kan theih loh, amaherawh chu sawhchiar hi tui hnai takin theih pa tawpin siam kan tum a, vawksa hi ke 20 leh ar hi ke zinga vel kan sawhchiar dawn a ni, inkhawm vana inkhawm zawng zawng te leh a duh apiang tan ei turin Lal Isua hming kan sawm tak meuh meuh a ni e. A va lo awm em aw, ei ve chak awm khawp mai. Chuanin mi engzat vel ei turin nge in inbuatsaih? Hei kan Kohhran member hi Zali Bawr vel kan nia, amaherawh chu kan unau tam tak te hi thingtlangah mahni khaw lamah te pawh hman an tum a, chungah te chuan 350 bawr vel ei tur angin chuan hniang hnar takin kan han inbuatsaih a ni e. A lawmawm hle mai, in inbuatsaihna te a ropui a, i a nih leh tia e sawhchiar in ei dawn ta a, tah hianin fatu te hi engtin nge in inruat dan min hrilh thei angem? Aw, Kohhranpui hianin ti hian Leader te, Secretary te, Assistant Secretary te, Treasurer te min ruat a, chung ho chuan phungbawm lo sawm ula an ti a, chuan OB te khan an thu khawm a, chuan hmeichhia hi paruk vel kan sawm bawk a. Chuan member mipa hi pali vel kan sawm bawk a, chutiang chuan Kohhran chu kan inbuatsaih dan a ni e. Awle, a lawmawm in inbuatsaihna a ropui a, Pathianin malsawm cheu rawh se. Christmas te nuam takin in lo hmang dawn nia, i hun hlu tak min pek avangin kan lawm e. Aw, Lal Isua hming keini pawh lawmthu kan sawi tak meuh meuh a ni e. Keini chuan thinlung lungchhiatna tuar tur te, sarte hnena chhuahna thu leh mitangte hnena tanin hawnna thu sawi tur te, Lalpa lungawi kum thu leh kan Pathian phuba lak ni thu sawi tur te, lungngai zawng zawng thlamuan tur te, vut aia pangpar thi hrui te, lungngai aia hlimna hriak te, hmuihna thlarau aia fakna silhfen te an hnena pek a, Zion-a lungngaia awmte tan ruat tur te in mi tir a ni. Awle, tunah hian Zemabawk Kohhran Biakinah kan awm mek a. Ka bula ding hi Rev. V Rochhuanluaia a ni a, amah kawmna hun tha tak kan neih theih hi kan lawm em em a ni. Aw, a hmasain zawhna te kan inzawh hmain khawngaihin i mask te kha min lo phelh sak la. Aw, Christmas chibai le. Chibai chibai. Zemabawk bialah hianin Kohhran engzat nge awm min hrilh thei angem? Aw, hrilh thei e, kan bial Zembawk bialah hian Kohhran hi pasarih leh Preaching Point pahnih vain Kohhran pakua in kan awm a, kan thahnem phian. A ropui hle mai. Ani chuanin chu i i Preaching Point pahnih leh Kohhran pasarih an awm ta a, chute chu Christmas engtin nge an hman dan i tlangpui kha min hrilh thei angem? Ruai an cheh thei hlawm nge Cheh thei lo nge khatiang kha min hrilh thei angem? Aw, kan bialah hian kan hman dan hi keimahni Kohhran theuh pawh hi a inang lo deuh thliah a. Inthlahrunna vangin chak hle mai ila ruai han buatsaih rup rup kha kan chak vek a. Amaherawhchu chu hei tuna kan lawina he headquarter, bial headquarter te pawh hi a rel hmasa kha kan nia. Khami SOP thar ber a lo chhuah hlim hlawt khan kan rel a, mi rel entawn tur kha la awm si lo va, sorkarin ruai theh te kha la phal si lo nen, chak em em chung khan inthlahrunna leh sorkar ngaih pawimawhna avangin ruai kha chak mai la kan rel ngam ta lo va. Amaherawhchu mipui te an hrilh hai lutuk te kan hlau ve tho si avangin hei hi chu pawi em lawng chu maw tiin buh chiar buh chiar ruai kan han siam a hei kan ei ve laih laih a nih hi chuan chu chu kan lawina lo ni ta kan chhak deuh maiah khian zema bawk nawt a awm a anni khi chuan an rawn rel tlai deuh vang khan entawn tur khan lo nei ta thliah a chu mite pawn an theh dawn an theh dawn tih kha lo awm tak avangin inthlahrung vak loin ruai Theh an tum an theh dawn a, tichuan khu kan thlang deuhah khuan Falkland Kohhranin ruai an siam dawn bawk a, tichuan kan piah deuh maiah sawn Zembawk Waste-in keimahni ang tho hian ruai an ti dawn bik lo deuh a, a piah leh lawkah sawn Zemabawk South a awm leh a. Tah chuan ruai nen an kohhran an teh deuh bawk a, an siam dawn e. Helai liamah hian Zema bawk din thar kan ti mai a, chutah chuan anni pawh ruai han sawi hluai leh minute te khan hreh na a, ruai an ti ve dawn a ni. Tiang chuan an tia chuan khu ti lamah khuan Bung Bangla ah tlem te preaching point kan nei a, anni chu in tlem te ania vangin A, zanriah te chuan eikhawm tel tel turah kan ngai a, a thlang deh deuhah khuan airfield kan kohhran ten ruai an siam dawn a, chuan a thlang ber tuirialah khuan kan kohhranin ruai han siam kha a an lo hreh ve deuh a ni pawh a a inkhawm thang zual te chuan engmaw ti tiin kan eikhawm ang a te chuan ti vel a nih chu mawle, chutiang te chuan kan hmang dawn a nih chu. A ropui hle mai, Christmas te hlim takin lo hmang ula, ruai te pawh ruai chhe tur te pawh tui takin an chhe theih nan duhsakna kan hlan a, i hun hlu tak min pek avangin kan lawm e. E, kan lawm lutuk e, keini pawh awle. Awle, tunah hianin Zemabawk Kohhran Chairman Upa Lalvuana bulah ka ding mek a, a hmasa in Christmas ti bai le. Chi bai le. Aw, zawhna te kan inzawh hmain khawngaih in i mask kha min lo lak thlak sak hrih la, aw, hri len lai te nia fimkhur a tul viau laiin hmel hmu lo a inkawm te kha chu tiraw. Awle, aw, Christmas hi engtin nge intual chhung hianin hmang tura hma inlak dan leh in inruahman dan tlangpui te min hrilh thei angem? Umm, e, hrilh thei e. Hei, Covid lai te nia, SOP lah chu an ti khauh ang reng viau mai a, amaherawh chu hei tun tum SOP thar berah khan zai phal leh phal loh kha kan SOP thar khanin a sawi chiah lo va, zai hi kan chak em em tawh mai a keini kohhran hi chuan. Tin kan han zai takah chuan khuang a lo rik hi chuan lam te hi kan lo chak tawh lutuk a, tiang chuanin hun engemaw chen atanga kan inkhawm theih chinah khan kan han zai a kan han lam ta kha a ni a. Tichuan SOP thar ber a lo chhuah rual khan committee te kan han nei nghal a, chungah chuan Christmas hi ruai nen ngei a hman ni se kan han ti a, amaherawh chu A mi ten engtin nge an hman ruai an lo threh vak loh kha chuanin tih te kha kan hlauthawng leh a ni chuan kan han ngaihtuah tha leh a, ruai pui pui lovin amaherawh chu ruai tluk tho siin sawhchiar tui hnai tak buatsaih ila te kan han ti a, tichuan hei vawinia pawh hlim takin tui takin kan fatute pawhin LAD lam hi kan ruai a, kumin kan fatuah hian tichuan an nin hneh sawh takin ruai min han buatsaih sak a, ah kan lawm hle a, LAD kan LAD hmalakna te ah chung chu kan inbuatsaih dan tlangpui a ni a, tin biakinn chei hi nia han chei deuh hluai hi kan duh a, amaherawh chu sum leh pai te kan lo nei lo nen. Chutih lai chuan kan LAD te bawk hian hei photo booth te leh a chhungah banner te khang kha an han buatsaih a, a mawi hle mai a. Chei chhuai si lovin zahawm tawk takin min han chei sak a biakinn te kan LAD te hmalakna a ropui kan ti kan lawm tak zet a ni. Ih, Zema bawk tual chhung LAD te ni e, inhmal an hmalakna a ropui a, a lawmawm hle a ni. Chuanin Kohhran member hi engzat vel nge awm i sawi thei mai angem? Kan report hnuhnung berah khanin member 216, keima hriatah chuan 216 kan ni a, a ina hi in 58 kan ni tunah hian. A ropui hle mai. I Christmas hi hei hri len lai a ni ta a, i hri vanga Covid vangin vanga rawn hmang thei lo chhungkua quarantine ngai emaw i positive vanga rawn hmang thei lo chhungkua te an awm em? Kan van nei a keini kohhran hi tunah tak hi chuan chutiang chu kan awm lo va, tin a vanglai pawh khan A awm te chu kan rawn awm ve amaherawh chu chutianga harsat em em nei kha kan awm lo va. Covid vang ni lo hian tun tumah hian chhungkaw bawrhsawmna eh nge ni phai lama kal te kan nei a, chung te chu an lo haw nain an la chak lo deuh a, an rawn inkhawm lo va. Tin eh kan upa te pawh kan kim chiah lo va, dam lohna avang bawkin eh chhungkaw hnih chhungkaw thum vel hi chu An rawn turn up lo in kan hre deuh a ni. A ropui hle mai, in van nei hle mai tun ang hrileng kara hri ina a tih buai loh chu a lawmawm a ni. Aw i hei biakin kan han enkual a biakin tha tak mai in nei a, a ropui hle mai a, i hetiang biakin tha neih theih nan hianin engtin nge hma in lak min hrilh thei angem? Aw e, hrilh thei teh reng mai, kan lawm ve lutuk a, hei kan biakin hi Sawi tak ang khan member hi zahnih leh tlem zahnih nufa an ti ang deuh vel khan kan han ngaihtuah ve a biakinn tha neih hi kan chak a, marawh chu sum leh pai hi kan neih loh vang hian engtin nge niang kan tia a loan te hi la ve tawp mai la kan tia loan hi kan la hnem khawp mai a, tichuan kohhran chhungkua kan fahrah a mi hausa kan awm lo va. Amaherawh chu kan tang rual a, kan sum lut ang zawng zawng hi loan ah hian a kal a ni mai a, tichuan theihtawp chhuahin kan bei a, hei 2016 atang khan kan tan tawh a ni, kan bei rei khawp mai a, A hawn pawh hei kan la hawng hlei thei lo va, hawng lovin nikum nikum hmasa nih chu, nikum hmasa Good Friday ah khan kan luah lut ruai a, tichuan a hawnna pawh kan la nei lo va, tunah hian hawng turin kan inbuatsaih mek a, kum lo tharah hian District khawmpui te kan thleng dawn a, hei kan bial hruaitu ten kan biakin hi an han beisei deuh a, District khawmpui, Hmarchhak District khawmpui thlen nan chung atana chuan inbuatsaihna kan nei tan a ngai dawn a, theihtawp chhuihin biakin te kan hawng ang a, rawng te pawh hi kan la inhnawih lo va, chung te chu rawng hnawih te kan la bak a, tichuan Nasa taka kum lo thar turah hian project kan neih leh dawn a nih chu tun dinhmunah chuan. In zak lai anga thahnem ngai taka Kohhran mipuite in thawh ho angin nakum lamah pawh thahnem ngai takin in thawh ho leh nan duhsakna kan hlan cheu a. Christmas nuam takin in hmang a, kum thar pawh nuam taka hmang leh turin Midem Publicity Board te chuan duhsakna kan hlan cheu a. I hun hlu tak seng a, keini te hun tha min pek avangin kan lawm e. Ale, keini pawh kan lawm hei, vawinia helai biakin hmun hma te leh kan Christmas hman dan te ah min rawn cover thei a, ah kan lawm hle mai. Tlangtina ah u leh nau kohhran mi te zawng zawng pawhin hlim taka an hman theih nan nangni chungah te pawh lawm thu kan sawi ni se tha nge, lawm e. Ni pawh le. Awle, tunah hian Ramthar Veng Mizoram UPC Biakin kawtah kan awm mek a, Kohhran Secretary B Vanlalremsiangma bulah ka ding mek a, aw khawngaihin zawhna te kan inzawh hmain ih mask te kha min lo phelh sak zuai la, umm duh chuan i vuah leh nghal ang a, aw hmel han inhmuh ve reng reng te kha a hlu ve a, aw a hmasa in Christmas ti bai le. Umm ti bai le. Aw Ramthar Veng Kohhran hianin engtin nge Christmas hi inhman dan tlangpui min hrilh thei angem? Aw. Ah kan inbuatsaih nasa khawp mai a, Pathian khawngaihna zarah Kohhran pawh kan hlim tlang a, a hma atang khan hei kan biakinn hi tia en ang hian rawng hnawih that ngai leh sak lai mek te a ni a, chuvang chuanin ih hun engmaw chen atang khanin rawng te kan han hnawih tha a, inhnuai Sunday School Hall lampang te pawh rawng hnawih tha in a theih ang chen chen kan han chei bawl a, Kohhran kan inbuatsaih nasa khawp mai a. Chutiang chuan Kohhran hote phur takin Krismas leh kum thar kan hmanna tur hunpui lo thleng turah hianin theihtawp chengin kan buatsaih a ni. A lawmawm hle mai. Chuanin Kohhran hi hei i member engzat nge in nih a, in Kohhran dinhmun kha min hrilh thei angem? Aw. Ni e, kan Kohhran hi a inzawngin insawi hmasa ila, Kohhran Hlang member in khata member hlang hi in 51 kan awm a, chhungkaw hlang lo hi in thum kan awm a, kan vaiin in 54 kan ni a, tin member hi 217 chiah kan ni tunah hian. A ropui hle mai member pawh in tam tha a nuam ngawt ang Christmas te pawh chuanin hei kan hnung lampang kan en hianin an lo chei mawi khawp mai a. Kha kha hei hi i decoration committee in din nge thalai LAD lam ten hma in la nge engtin nge khalai kha in tih dan min hrilh thei angem? Aw, a kohhran hi chuanin a hran pahin hmalakna a awm lem lo va, amaherawh chu kum danga kan lo tih tawh thin angin PYD hian an kut ken deuh tawp mai a, biakinn chei chungchangah hi chuan PYD kutah hian kan innghat deuh tawp a, tin sum lampanga harsatna an tawk a nih chuan kohhranah te An rawn thlen a, kan theih ang angin tikhan kohhran te pawhin sum lampangah kan han tang ve leh thung a, a chei lampangah hi chuanin PYD in hman la deuh tawp mai a ni. Kohhran te in thawh ho na a ropui hle mai. Chuanin hei hri hripui len lai a ni a, ih Covid vanga chhungkua Christmas rawn hmang thei lo te, quarantine emaw positive te in awm em? Tunah tak hi chuan Pathian khawngaihna zarah home quarantine leh positive mek kan awm lem lo va, tin hei hripui lian tak tak lai khan member 50 dawn lai chu positive kan awm a, tin member pahnih hi ramthar veng tual chhung atang hian positive avangin kan chan a, a bak zawng chu Pathian khawngaihna zarah kan dam kim a, amaherawh chu positive vang ni lo erawh chuan Christmas hmang thei lo hi chu kan awm ve a, i hrisel lohna avang te leh tar upat lam chak loh vang te pawhin helai hmun rawn thleng thei lo te pawh hi kan awm ve tho bawk a, Covid avang erawh chuan harsatna kan tawk tawh lem lo e tunah chuan. Covid avanga Member kan sawn tak te pawi kan tihpui rual cheuhin tunah Covid vanga in hmang kim thei lo lo hi a kan lawmpui em em cheu a ni. Awle, aw Christmas leh kum thar atana in hmanna tur atana i ei leh in lama in in puahchah dan leh in in ruahman dan te min hrilh thei angem? Aw, ni e hei kan hrileng vanga sorkar lamina SOP an siam zul zuiin nasa takin kan inbuatsaih a, kan inpuahchah a, a ei in lamah erawh chuanin kum dang angin ruai kan theh thei dawn lo va, ni kum lamah te pawh ruai kan theh thei tawh lo va, ruai theh chu kan chak viau a, kan lungte a len rualin kan hripui avang hianin kan ti hlei thei dawn lo va, amaherawh chu Kohhran hotena kan inzirtirna tam ber chu tunah chuan ruai vang hian Kohhran hi Kan hlim lem lo va, ih Christmas hman te pawh hi ruai vang chauh a ni chuang lo va, ruai tel lo va hlim taka Lalpa chawimawia Christmas leh kum thar hunpui hmang thei tur hian ih kan inbuatsaih tawh zawk a, nakin zela kan kalna atan pawh ih chuvang chuanin kuminah hian sorkar SOP na min beisei angin ih ruai tel loin ih Christmas leh kum thar kan hmang dawn a ni. Chutih rualin chhang ruai erawh chu kan buatsaih a, chhang ban Mizo pa chhang ban ngei leh thingpui tui tak kha Christmas ni leh kum thar nia kan buatsaih a, chutiang chuan Kohhran hote hlim takin hun kan hmang a ni. A ropui hle mai. Awle, i hun hlu tak senga keini Midem Publicity te hun min pek avangin lawmthu kan hrilh cheu a, Christmas nuam takin in hmang tawh a, kum thar lampang pawh hlim leh lawm taka in hman theih nan duhsakna sang ber kan hlan a che u. E, kan lawm tak zet e keini pawh hei ram thar veng a Aizawl khawpui chhungah pawh veng kil khawr ber mai in rawngbawlna zoa in rawn tlawh tang tang hi ram thar veng Kohhran hmingin inchungah lawmthu ka han sawi a ni e. Christmas leh kum thar hlim taka in hman theih nan duhsakna ka hlan a che u. Keini pawh le. Awle, tunah hian Thuampui Kohhran Biakinn kawtah kan awm a, Christmas an hman dan leh an inbuatsaih dan te kan thlir ho dawn a ni. Awle, tunah hianin Thuampui Kohhran Biakinah kan awm mek a, ka bula ding hi Tirhkoh Lianhmingthanga a ni a, Thuampui Kohhran Secretary ni lai mek a ni a. Ani hnen atang hianin Krismas an hman dan leh an inruahman dan te kan zawt dawn a, a hmasain Krismas chibai le. Chibai le. Aw, i zawhna kan inzawh hmain mask kha rei lo te min lo phelh sak la, hmel inhriat te kha a tha ve a. Aw, i Christmas hi engtin nge hmang tura in inbuatsaih dan tlangpui kha min hrilh thei ang em? Umm, nia hei, kumin Christmas hi kan hmang thei ang nge thei lo ang tih hi Kohhran Committee pawn hriatthiam har kan ti khawp mai a, Covid 19 te len avangin ruahmanna te kan han siam a, mahse chu chu ruai committee te kan han din a, ruai committee hianin budget te an siam a, tichuan Christmas hi hmang thei lo turah kan lo indah tawh a, budget te pawh chu kan han khawn ta lo va, mahse hei kan hri lam ten han kian takah chuan engtin nge ni engtin Kohhran Committee ten kan han ngaihtuah a, ruai chu ṭheh ve ngei ni se tih kan han duh a, tah chuanin budget te kan lo inkhawn tawh lo vang khan engtin nge ni ang aw kan tih laiin Unaunu Lalbiak Diki kan Kohhran chhunga mi hianin a vawk vulh lai Lian tha deuh mai, inchi sawmli chuang lai mai chu Krismas ruai kan thehna turin an rawn thawh tawp mai a, a chungah pawh Kohhran hote kan lawm hle mai a, tin min phal tam tak ten ar te, sangha te tiang khan an rawn thawh zel a, chumi a nih avang chuanin theh thei turin kan rawn inbuatsaih thei ta a, tin kan ruai committee te pawn kum thar lam kan hmanna tur tiin budget te pawh an han khawn leh ta a, chuan budget te pawh lut leh tak tak mai a, kan lawm tak zet zet a, tiang chuanin kan han kan inbuatsaihna chu a ni deuh mai a. Kohhran te inṭanrualna a ropui hle mai. Aw, chuanin ih hei ih biakin kan han enkual hian balloon te hei helaiah Merry Christmas tih te kan han hmu a, decoration hi committee a hranin indin nge, engtin nge ih ih helai chei vel hi intih dan chiah kha min hrilh thei ang em? A decoration hi hran pahin kan ding lem lo va, kan din lem lo va, amaherawh chu hei kan PYD te kutah hian kan han dah deuh va, anni in thahnem nga anni thahnem ngaihna zarah ti hianin photo booth te pawh kan han siam a, tin keini kan vannei kan tualchhung LAD te hi an fel em em mai a, hei pangpar an han hmu ang a, heng laia pangpar zawng zawng te hi pawh hi A lo chuai ta deuh zawk mai pawh a, henglai pangpar te hi kan khawi deuh thup mai, kan biakin pawi hran pat sei lutuk pawh ngai lo, a nalh kan ti ve tawk rih ang reng khawp mai tunah chuan. A nalh, a nalh a hei saron par te a awm a, a mawi hle a ni. Aw chuanin Kohhran hi eng nge in member dinhmun hi a tlangpuiin min hrilh thei ang em? Umm, Kohhran member hi tunah hian 305 kan ni a, 340 te pawh kan han hawlh chho a, mahse kumin hianin Veng danga min pem san leh member boral te kan han neih nual avangin tunah hian 305 vel chiah Kohhran hi member kan ni e. I hun hlu tak te senga keini kawmna hun te min pek avangin kan lawm e. E, keini pawh hei vawinia Mizoram UPC Media Department lam te kan Kohhran chanchin te ngaichang hetiang anga media min rawn cover sak hi kan lawm tak zet zet a ni. Awle, tunah hian ka bula ding hi unaupa Chawngsang Lura a ni a, Ruai Chairman a nih chu. I Aizawl khaw chhunga Kohhran tam zawk ten Ruai an chheh theih loh laiin hei Thuampui Kohhran chuan an chheh theih hlauh dawn a, hetah hianin enge in inbuatsaih dan te khawngaihin min hrilh thei angem? E, a hmasain zawhna te chhan hmain khawngaih takin i mask kha min lo phelh sak la a theih chuan a. Aw hei unaunu biak diki ten a ruai thehna turin vawk an thawh a, tin chu mai bakah Kohhran hian kan theih ang tawkin kan inbuatsaih ve a, Thawhlawm te i Covid 19 avangin khawn thei lo mai la, a ruai hruaitute hnenah hian an rawn dah mai a, mipui hian ruai theih kan chak tawh niin kan hria a ni. Chuan kan inbuatsaih danah chuan a chu unaunu Biakdiki vawk chu kan talh a, tin arsa kan ti bawk ang a, tin i alu bai te kan siam ang a, ar hi kan chhum bawk ang a, Tichuan a lu kan bai mai bakah khanin A eng eng emaw a tui kha tiang vel te leh sawhchiar te pawh kan siam ve dawn a nih awm chu maw? Umm. Tui dawn hle mai a ropui e. A nih leh hemi ruai hi mi engzat vel ei turin nge inbuatsaih min hrilh thei angem? A, mi 300 hi kan tling lo deuh angem aw kan ti ni. A lawmawm e. Kohhran te thawhhona ropui tak zarah ruai tui tak te in ei thei dawn a, a lawmawm em em a, tui takin ruai lo ei turin duhsakna kan hlan cheu a ni e. Aw, kan lawm lutuk e. Awle, tunah hian Bazar Kohhran Biak Inah kan awm mek a, ka bula ding hi Bialtu Pastor Rev. Gospel Thanga a ni a. A hmasain zawhna te kan inzawh hmain i hrilen lai a nia fimkhur tlan a ngai viau na chungin khawngaih i mask hi min lo phelh sak lawk la. Umm tikhan hmel hmu chung ngei a inkawm te hi nuam a ni. Aw chuanin i a hmasain Christmas ti bai le. Ti bai le. I i bial chhungah hianin tual chhung engzat nge awm min hrilh thei angem? Tual chhung pali a awm a, Bazar Kohhran leh Armveng Kohhran leh Ramthar Kohhran leh. Dawrpui Kohhran te an ni. Am veng khu Am veng South Kohhran kan ti kher thin a, chu pali chu an ni e. Ale, a lawmawm e. Ani chuanin bial chhungah hianin Kohhran mi hi engzat nge awm i sawi thei mai angem? 142 chuan kan han record a, mahse khawpui chhung hi chhiar thiam i har khawp mai a, thenkhat chu rawn pem lut ten nia thenkhat chu pem chhuak te pawn lo awm ve bawk a, Bial khawmpui kan neihnaah khan member zawng zawng kha 142 kha kha kan record nuhnung ber chu ni. A ropui hle mai. Chuanin hei i Covid hri te a leng a, chuanin inbial chhungah hianin i tual chhung kohhranah Christmas inhman dan tlangpui te report i pe thei ang em? Pe thei ang aw. Dawrpuiah khian vawiin khan ka han hmang a, chawhma kha hun kha ka nei nghe nghe a, chuan anmahni chu an zai thei a, maherawh chu SOP mil deuh khanin mask vua chungin fimkhur takin an zai a, chuan arm veng lam khu An zai thei bawk a, maherawh chu SOP mil tho khan mask tha taka vuah chungin an zai ve bawk a. Chuan Ramthar lam khu SOP mil khanin an zai ve mawk a, mask te tha taka vuah chung khan an ti bawk a. Chuanin hei Bazar Kohhran pawh hi, Bazar Kohhran tak hi chu Kan han zai lo va, maherawh chu a tul bik thil hla ka tlang duh tin awm tlat chuan i fimkhur takin mask vuah chungin kan zai a, chutiang chuan hun kan hmang a, i SOP mil ang zel hianin bazar bial chhung tual chhung hrang hrang hi chu kan kalin ka hria e. A ropui hle mai. Ruai chheh thei te in awm em? Ruai chheh hi Rawt chu kan han awm a, amaherawh chu kan boruak thlir hian ruai ṭhe lo mai hi a ṭha ang tih ngaihdan a rawn piang leh a. Ruai ṭhe hi chuan awm lo, amaherawh chu chhang ruai hian kan ti tlangpui a, aa chhang ban ngei kha kan ei hlawm a ni, kan puar hlawm khawp mai. Mahse a chhang ban ei hi chu hlu bik a ni tiraw. Chuanin hei i hripui len lai a ni a, i tun kum chhung hri len chhung hian ti zawk ta ang ilang, hri len chhung hian member covid ina a tih buai quarantine emaw i enge quarantine chu lo ni lo ta ang se hri vanga boral member sun te in nei em? Umm covid khan min ti buai nasa ang reng khawp mai a, covid kan kai tak tak lai kha chuanin Mi 120 bawr vel hi kan bial chhungah hian kan kai a, chuan tual chhung hrang hrang te pawh hi kai hi kan tam khawp mai a. Nasa deuh maiin dam nan lo chan theihna tur hian bial mipuite leh hruaitute pawn tawngtaina kan nei sak a. Amaherawh chu Covid avanga boral hi mi panga kan nei hlauh mai a. Chuan Ramtharah pahnih an boral a, chuan Bazar Kohhranah hian pahnih kan boral ve bawk a, chuan Amveng Kohhran, Amveng South Kohhranah khuan pakhat boral an awm ve bawk a. Covid avang lo pawhin kan bial chhungah hian kuminah hian mi 11 boral an awm a, chuan mi panga Covid avangin boral an awm a, chumi zingah chuan Kohhrana kan mi tangkai tak tak mai te, A bik takin kan upa te, bazar kohhrana mi tangkai tak tak te, kan upa ZH Chungliana leh upa Z Lalzidinga te, Covid avangin kan upa ni lai mek te an han boral a. Boral zawng zawng te hi pawi kan ti hle mai a, Covid avangin mi panga an han boral te hi kan rilru chu a na khawp mai. Bazar bial hian Kan bial chhunga boral zawng zawng mi 11 te hi kan ui a, Covid in a nasa taka min tih buai te hi pawi kan ti a. Maherawh chu tun dinhmunah hi chuanin vawiin tlai khan ka thei chin chinin tual chhung dang te kan zawt kual a. Tun Christmas boruak bawr velah hi chuanin Covid kai kan awm hrih lo va, chuan quarantine lai te pawh kan awm lo niin kan hria a. Tun dinhmun ai chuanin bazar bial chhungah hian Covid kai hi kan awm hrih ta lo a ni, kan lawm khawp mai. Covid avanga member sun te kan tawrhpui cheu a, mahsengin tun ang hunpuia Covid vanga. Inkhawm biakinn thleng thei ta lo te in awm lova kan lawmpui cheu a ni. Chuanin i tun kum chhung hian member thar lak luh te emaw nau piang thar tih ang reng te khatiang kha in nei em? Umm, member thar lak hi a har khawp mai a, maherawh chu mipa riat member thar hi chu kan han nei ve a, pawl dang atanga rawn lut hi. Chuan nau piang thar hi i mi 20 kan nei a, baptisma chang thar hi mi 29 kan nei a ni kuminah hian. Boral hi kan han awm a, amaherawh chu mi thar te hi Pathianin min han pe ve te hi kan lawm a, nau piang thar te, baptisma chang thar te tam lo mah se kan han nei ve te hi kan lawm khawp mai. A lawmawm hle mai. Aw, i hun hlu tak sengin keini Media and Publicity Board te kawmna hun te min pe a, i chungah kan lawm em em a ni e. Ni e, hei Media Publicity lampang hian Bazar bial te hi min rawn hre ve reng a, hetia mi han kawmna tur remchang te min han siamsak te hi kan hruaitu te leh vawiin nia mi rawn kawm mek tu te inchungah hian lawmthu kan sawi mawlh mawlh a ni. Lalpan tam takin malsawm cheu rawh se. Ka Awle, lawm e. nangni pawh le. Awle tunah hian ka bula ding hi Bazar Kohhran Secretary Tual Upa KC Lalhmingmawia a ni a, aw Christmas chibai le. Aw chibai le. Aw, zawhna te kan inzawh ṭan hmain i khawngaih ni mask hi min lo phelh sak la, i duh chuan i phelh tlang thei a, umm aw ale a lawmawm e. Tichuanin Bazar Kohhran Christmas hmang tura in inruahman dan tlangpui te min hrilh thei angem? Aw, a hmasain nia hei Bazar Kohhran te a bik takin hripui hian min nuai nasa hle mai a, kumin hi Han inbuatsaih dan em em pawh kan thiam lo va, kawng leh lamah kan upate pahnihin mual min liamsan thawt mai a, Covid 19 avangin, Covid hri avangin. Chutah chuan Kohhran Committee te pawh kan mang ang a, kan rum tak meuh meuh a. Ah, kum hmasa nena kan inpuahchah dan pawh hi han sawi thiam pawh ni lo va, thlaphanna te, lungngaihna te, manganna ten min tuam vel an deuh ber mai a. Kan upate pahnih an thih hma chiah hianin Upa Zet Lalzidinga kha May ni 30 ah boral a, Covid avangin. Chuan chumi hma May ni 25 khan kan senior unaunu hmachhuani kum 87 khan min boral san a ni. Sunday zawnin thihna Kan kan tawk a, a kar leh ah khanin June ni thum ah khanin upa zai chung lian kha Covid hri vangin an boral ve leh a. Khang te kha kan ni ta nuaih mai a, kumin chhung kan han inpuahchah dan pawh hi Kohhran Committee in baihvai takin kan han rel a, ah Christmas Committee te kan han indin bawk a. Amaherawh chu Kohhran Committee in kan ngaihtuah a, chutah chuanin eh Christmas ruai hi siam loh ni mai se, zaikhawm pawh hi tih loh rih mai ni se kan han ti a, chu chu kan han thutlukna a ni ta ber a, kan han inpuahchah dan pawh han inruahman em em thei pawh kan ni ta lo va, khatiang khan hripuiin kan kohhran te min nuai nasat em avangin kohhran huang chhungah hian member 70 chuang velin hripui hian min luhkhung a ni. Khangte kha Ka han sawi theih tawk ni mai sela a inbuahchah danah kha chuan a tha mai awm e. Aw, kan tawrhpui hle mai che u. Tichuanin tunah hianin chu in inpuahchah dan chu i lo sawi tawh ta a, ruai in chheh thei lova. I engtin nge chhun lama thingpui in lum nge engtin nge in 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 tih dan chiah kha min hrilh leh thei angem? Ia, khalai kha i ruai te kan han siam thei loh tak avangin i Kohhran Committee in thingpui ruai a hman ni se a ti a. Chaw Christmas ni bikah hianin chawhma leh chawhnu tel lovin zan kha hun kan hman theih dan tura ruahmanna a siam a. Chuan a tuk ni 26 ah hi chuanin inkhawm service pangngai angin ruahmanna hun neitute chu Kohhran Committee in a ruat vek tho a. Khatah khanin Christmas ni bikah leh kum thar ni bikah hian chawhma leh zan chauh inkhawm hun kan nei ta a. Chutah chuan chawhma inkhawm banah hian thingpui ruai chhangban leh kurtai nen ruahmanna kan siam a ni ka like a. A ropui hle mai. Chuanin tunah hianin bazar bazar tual chhung bikah hianin member engzat nge in neih in kohhran dinhmun min lo hrilh thei angem? Aw tunah hianin Update thar chiah kan la nih loh avangin hei tun kumhlui thla zanah hian report kan siam dawn a, chutah chuan kan la inbuatsaih chiah lo va. Kumin kum tir January a report ah kha chuanin Kohhran member hi 323 kan ni a, amaherawhchu kumin chhungah hian member boral ta te leh Kohhran atang Kohhran atanga han pem chhuak te chhungkaw hnih thum vel kan nei bawk a, tin chhungkaw hnih vel amaw hianin min rawn belh leh bawk a ni. Khami ni vang khan kan la update chiah lo avangin tunah rih hi chuan kumin kum tir ami bak kha chu kan la sawi thei rih lo a ni. Awle, a lawmawm e. Aw, a hun tawp nan Kohhran mipuite hnenah chah duh emaw, ngen duh emaw te i nei em? Aw, ni e, min zawh takah chuan hei kumin hi Bazar Kohhran te hian chhiat kan tawk nasa khawp mai a, kan senior a bik takin unau nu hmachhuani kum 87 mi kha khan May ni 25 in min boral san a niin ka hria. Kha kha chumi hnuah chuan kan upa zet lal zidinga kan senior bazar kohhran dintute zinga mi khan Covid avangin min han boral san leh bawk a. Tin, a hnu June ni thumah khanin Upa Zai Sunglianan min boral san leh bawk a, Covid vang bawkin. Chuvang chuan kumin chu hre hripui avang hian kan tuar nasa em em mai a, bazar kohhran te. A bik takin tlang hrang hranga kohhran u leh nau te khanin bazar kohhran te tan hian tawngtaina te pawh min lo neihpui turin kan han ngenin kan han sawm tak meuh meuh a ni e. Awle, inngenna te ngai pawimawhin kan lo tawngtai pui dawn cheu nia keini pawn. Aw, i hun hlu tak senga keini media and publicity te kawmna hun min buatsaih avangin kan lawm tak zet zet a ni a. Christmas te nuam takin in hmang anga, kum thar pawh hlim leh lawm takin Pathian thlarau kaihhruaina hnuaiah in hman theih nan kan duhsakna sang ber kan hlan cheu a ni e. Aw, kan lawm e. Awle, khati zawng kha Media and Publicity Board chuan Christmas puala hun kan rawn hman theih te chu a ni e.